Chibai ule, vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu inhlanna tih kan zir ho leh dawn a ni. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Efesi khuamite hnena tirhkuh pawla lehkhathawn bunga chang hnih thu hi lo ngaithla ila. Kristan a hmangaih cheu a, rimtui atan Pathian hnena thil hlanah leh inthawina kan aia a inpek ang bawk khan hmangaihna ah awm rawh u. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Tirhkoh Paula'n a lehkha thawn hrang hrangah hian Inhlanna chungchang hi a tarlang nual a, inhlanna tih sawi nana a tawngkam hman chu parastesai tih hi a ni a, Greek tawngin parastesai an ti a, a lehkhathawn hmun dangah chuan parastesai chu Pathian hnena pe tih te, Pathian hma a ding tih te leh inlan tih te, Pathian ngaih a tha a inentir tih te in lehlin a ni hlawm a. Korinthon hnih bung 11 chang hniah te, Kolosa bung khat chang 22 te leh Timothea thawn hnih bung hnih chang 15 te kan hmu a ni. Inhlanna chu inpekna nen thil thuhmun a ngaih a ni a, Pathian chibai bukna leh rawngbawlna pawimawh tak a ni. Tichuan, chu inhlanna chu a dawngtu lungawina tur leh a dawngtu turin a tul ang zela a dawn theih nana mahni ngei inpe suihna a ni a, Pathian leh mihring inlaichinna tarlangtu a ni. Tichuan, hetiang hianin han tarlang ta ila, Paula'n inhlanna a hman chhuah dan tawngkam atang chuan inhlanna hi Pathian hnena inhlanna hi rawngbawlna a ni a. Tin, Pathian hnena inhlanna hi Pathian chibai bukna, an act of worship, a ni nghal hrim hrim bawk a. Tin, Pathian hnena inhlanna chu Pathian leh mihring inlaichinna tarlangtu pawimawh tak A lo ni ta bawk a, inhlanna chuan inlaichinna, relationship, thar a siam a ni. Tin, thil dang ni lo, mahni ngei Pathian hnena inpekna hi Paula hian inhlanna tiin a sawi bawk a. Tichuan, Pathian hnena inhlanna chu Pathian tilawm tura mihringin Pathian a dawrna pawimawh tak a lo ni leh ta bawk a ni. Tichuan. Thuthlung hluia thil hlan leh thuthlung thara inhlanna hi Paula zirtirna atangin a khaikhin thei a. Thuthlung hluia thil hlanah chuan inthawina a thil hlan chu chhan tlak leh pawm tlak a nih theih nan thil pawimawh tak a awm a, chu chu sawisel bo a ni tur a ni tih kha a ni a, tin a thianghlim tur a ni tih te a ni. Ran an hlan chuan a mittel a ruh tliak tih te, a sil awng tih te, pan nei tih te, tang seh tih te, phar tih te khang kha Lalpan pakhat mah a pawm lo va. Thuthlung tharah ve thung chuan thuthlung hlui ang lo takin Pathian hnena inthawina hi chu thil bawlhhlawh tak Thuthlung hluia Pathianin felfai taka a demand ang ni zo lo mah sela, chu thil hlan chu thinlung leh tih tak zeta hlan a nih chuan Lalpan a pawm tlat a ni. Thuthlung hluiah chuan misual tana inthawina thil hlan chu sawisel bo a nih a ngai a. Thuthlung tharah chuan mi tawp leh mi tenghneng, mi bawlhhlawh ber pawh Pathian hnena a thinlung zawng zawng a inhlan chuan Lalpan a pawm thlap. A dawt leh chuan thil hlan tur chu puithiam hnenah kalpui a ngai a, thuthlung hluiah chuan puithiam chuan maichama a lo hlan thin a, sual thawina kaihhnawih thil hlanah chuanin puithiam chu remna siamtu ber a ni thin a, tichuan thil pek hlantu sual chu ngaihdamin a awm hram thin a ni. Thuthlung thar kan en ve thung chuan mihringte zinga sawisel bo leh thianghlim, Pathian lungawina zan tura kan hmanraw neih chu Isua Krista chauh a ni a. Chu chu sual reng reng hre lo a ni. Misualte aiawhin inthawina atan Pathian hnenah thil hlan atana Pathian pawm turin rimtui atana Lalpan min hlan sak a, chu chu min lo pawm sak ta bawk a. A thisen avangin amah chuan kan tlanna kan hmu a, tih nun kan lo ni ta a ni. Tin, thuthlung tharah hian thuthlung hlui aiin he inhlanna hi sawi tur a tam zawk hial awm e. Chu thil hlan chu Isua Krista kan sual thawi nana hlana chu Pathian khawngaihna vanga a thlawna thiam chantira kan awm theihna tur a ni a. Pathian rorelna dik tak leh dikna laltiang nena ro a rel huna thiam kan channa turin chu chu Lalpan min pe a, khawngaihna in min chhandam a, mi thiam lo te khawngaihna vangin thiam min chantir a. Chu khawngaihna vek chu duh takah chuan a thlawnin min pe a ni. Chu khawngaihna chuan aman fing tak leh remhre takin min vur bawk a ni tiin Efesi bungkhat chang riatah Paula'n min hrilh a. Ama zaran thlarau hmun khata Pa hnena luh theihna kan nei a, nel tak leh ngam taka Pa hnenah chuan luh chak ngawih ngawih leh chu hun chu nghakhlel takin min siam thei bawk a ni. Tin, chutianga a khawngaihna avanga a chhandamna chang tawhte taksa ngei mai chu a duha a hman atana inhlanna, inthawina nung atana hlan min phalsak bawk a. Chu chu misual ber pawh ni se Lalpan a lo pawm leh tlat mai zel a. An inhlanna chu inthawina nung thianghlim leh a lawmtlak ni turin a inhlahna inhlanna thinlunga zirin Pathianin a pawm leh thlap mai zel a ni. Tichuan, inhlanna atana thil tul leh pawimawh em em kan hmuh chu a pakhatna chuan Pathian khawngaihna hi a ni. Kan sawi tak ang khan Pathian khawngaihna vang chauhin Chhandamna te, khawngaihna te, thiam chantirna te heng zawng zawng hi kan chang a. Chutiang mite inhlanna chu inthawina nung thianghlim leh Pathian lawmtlak atana Lalpan khawngaihna avangin min lo pawmsak thin a ni. A dawt leh chuan inhlanna atana thil tul leh pawimawh deuh chu Hmangaihna hi a ni. Mi rethei chawm nan ka sum zawng zawng hi pe vek ta ila, ka in leh lo te pawh hralin hlan vek ila. Hmangaihna ka neih si loh chuan engmah awmzia nei lo tih hi Paulana hmangaihna pawimawhzia min zirtirna a sawi a ni a, Korinthon khat bung 13 chang thum a sawi a ni. Chuvang chuan. Inpekna thuk tak leh inhlanna sang tak, inhlanna thuk tak mai nei mah ila, he hmangaihna hi kan inhlanna in awmzia a neih theihna tur atana kan neih tel tlat a pawimawh bawk a. Krista'n a hmangaih cheu a, rimtui atan Pathian hnena thil hlanah leh inthawina ah kan aia a inpek ang bawk khan hmangaihna ah awm rawh u a ti a, chu hmangaihna chu Inhlanna nen a kalkawp hi a pawimawh tlat a ni. A dawt leh chuan thianghlimna tih hi a ni leh a. Krista hnenah chuan nula thianghlim angin ka pek theihna tur cheuhin pasal pakhat ka hualsak si cheu a tiin Paula'n a sawi a. Chutianga a hualsak mek Korinth kohhrante khan Zirtirtu der te an lo ngaizawng leh tlat mai a, Paula kha an lo thlauh thla leh deuh tlat mai a ni. Paula'n na ti em em a, chuvang chuan Pathian tan inpe viau mah sela thianghlim taka Krista mo ni tura an invawn loh chuan a pawi thei tlat tih kha a sawi a. Thianghlimna hi inhlanna atana thil pawimawh a lo ni leh ta a nih chu. A dawt leh chuan inpekna tih hi a ni leh a. Thinlung lama inpeihna hi inhlanna atana thil pawimawh em em leh tul tawp khawk a ni a. A palinah chuan inpeihna tih a ni a. Mi tumah hi an thinlung lama inpeihna an neih loh chuan an inpe thei lo reng reng a ni. An thinlung lamina inpek duhna rilru hmin thlap a nih chuan engti kawng pawhin an tan inpek hi harsa tawh lo va. Chuvang chuan thinlung lama inpeihna hi inhlanna atana thil tul tak a ni. A dawt leh chuan inhlanna tura hi engtin nge ni ang tih hi a ni a. Paula hian a lehkha thawn hrang hrangah hian inhlan dan tur leh inhlanna tur chungchangah hian thil fel tak min kawhhmuh a. Pakhatna chuan Rawmbung 12 chang khatah hian inhlanna turah chuan Pathian hnenah inthawina nung leh thianghlim leh a lawmtlak ni tura inhlan turin min ti a. Inhlan dan turah chuan Pathian hnenah ngei inhlan tur a ni. A dawt lehah chuan felna bawiah inhlan tur a ni. Paula chuan, In taksa pengte chu thianghlimna turin felna hnenah bawiah pe phal rawh u, tiin Rom bungruk chang sawmpakua a sawi a. Helaia felna tih hi Pathian felna a nih avangin felna bawi atana inpek tih chu Pathian hnena inhlanna tho a ni. Chu chu Paula hian a ngai pawimawh em em a, a dawt leh chuan kan inhlanna tur chu rawngbawlna ah a ni. Stefana chhungte chu mi thianghlimte rawngbawlna ah an inpumpek tlat mai a ni tih Korinthon khat bung 60 chang 15 kan hmu a. Rawngbawlna a inpek hi Pathian tana inhlanna ropui tak a ni. A dawt leh chuan kan inhlanna tur chu midangte hnenah kan inhlan ang. Paula vek hian Korin mite hnenah hian kei zawngin in thlarau tan lawm em emin ka hmang ral ang a, in hmang ral vekin ka awm bawk ang tiin a sawi a. Inpumpek tawp kan tih ang kha a ni, midang tana a inhman ral vek tur thu a sawi a, chu chu inhlanna chu a ni leh ta a ni. Midangte hnena inhlanna hi ringtu inhlan dan tur a ni. Midangte hnena a inhlan loh chuan midangte rawng a bawlsak thei lo a ni. Awmhmuna thlarau bo intih i vei viau kha a ni lo va, midangte hnenah kan inhlan ang a, kan inhlan chuan an tan hun kan pe ang. Kan tha leh zung kan seng ang, chu chu Paula'n min kawhhmuh chu a lo ni leh ta. A tawp berah chuan inhlan pawimawhna leh a rah kawng hrang hrangin Paula'n min hrilh a, chung zinga pawimawh deuh chu a pakhatna chuan ringtu inpekna leh inhlanna chu Pathian nena inkungkaihna leh inlaichinna hlimthla tarlangtu leh Ti danglam theitu a nih avangin Paula hian a dah sang em em a. Inhlanna chuan kan inhlanna nen inlaichinna a siam a ni. A dawt leh chuan inhlanna chu inthawina nung thianghlim leh Pathian lawm tlak a, Pathian hmaa min awmtir theitu a ni. Inhlanna avang chavin chutiang chu kan thleng thei a ni. A pawimawh hle mai. A dawt leh chuan thianghlimna kawngah ringtute hruai theitu chu he inhlanna hi a ni avangin inhlan zet loh chuan chumi thianghlimna kawng zawh ai chuan tisa duhzawng kawng zawh hi a awl zawk daih. Nimahsela mi Lalpa tana a inhlan chuan a inhlanna Lalpa avangin thianghlimna kawngah a inpumpek thei a ni. Tichuan. Inpekna chuan midangte rilru a tiharh thei a, a tana inhlan thinte hian a rulna roluah tur Lalpa hnena ta fel tak an dawng dawn a, an lawm man, an inpumpek man, an inhlan zawh vek man hi an chan dawn lo. Lalpa ngaihtuahtu fel takin a hun takah an tana a dah chu a pe ngei ngei dawn tih hi Vawiinah hian kan zir chhuah tel a pawimawh bawk awm e. Kham te kha vawiina kan zir theih chin te ni leh sela, Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, nun nei lo ten nun kan neih theihna turin i Fapa Isua Krista min pe a, kan tana inhlan ral raih a. Vawiina a chhandamna changa a tih nun te hian midang nunna nei lo te tana chu nunna chu kan sem chhuah a, kan hril chhuah zel theihna turin Lalpa i tih nun te hi kan inhlan ve leh a ngai tlat a ni. Hrilhtu awm lovin an hre thei lo va, a puang chhuaktu an awm lovin an hre thei lo va ni. Chuvang chuan vawiinah hian kan zirlai pawimawh zia leh a thukna hi man thiam a, i tan ui lova kan inhlan theihna turin vawiinah hian nangin he thuchah hmang hian min pawl thar leh theuh vang che. Min hmangaihtu kan Lalpa Isua hmingin kan ti le. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni len nuam leh vek u le.